Kay le hei tahan chu to na kan mu ang hi ni a khoram ang lau mai in mi hring cheng lo a chunga cheng tu om to lo ang mai in ti hian a re hian kan re ru mai ni tu ma wak chuak kan om ngam lo wa ma ni in chunga ri wa po siam ngam lo vin ti hian a re hian kan re thuap mai ni kalkonga bai le cycle te akal ngam bok lova mi hring kan chuak wa ngam bok lova ti hian mi hring chen lo na khuwa ang mai in a re hian kan re ruap mai ni bai don thak ang reng khop mai ma ni in chunga in khung nga ya ma ni in chunga tia om nga ya ni thei top chun min lo tong trai pui zel don ania